Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tu chum video a chuan Chinese sports film munom tak kumsang ni somni pathum kummaya tlangzar never say never ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei le ang umyang teng hui hi MMA fighter bonve tak chini in Asian champion hial te po lo ni to chin ani a mase a coach kuthak wanga jel bang zutin MMA fighter anga azin kong chu ti topin a ompha ta ani kumsomli pathuma upa nimekin a ei zonna po adang ta hle vudlai chuana sumdon na bein ai khop tong chu a thok chuak veri no ani ber zan khat chu vud deliver tura a chuana chuan swamhang chen khat te chuan kong laka lolam bun thutin chung swamhang hola chu kumla tleng lau ti sha tak naupang te lanin zuin lungin an la chutlu pop zui hei wang hian damdoi ina kalnga hiala omin a thian le sumdon na a manager ni bok feng chuan an sumdon na tlak niam na satdan le na thok te hlo po tharuk chung zet an pek to lo thu te ba ka ta che thu thei reng an ni to dan te chu shilin asum don na chu midang hne na hral zok mai turin thuron a petop mai ni hei wang hian huya mang ang chu a mel shiat pakhat jingfu mutura kalin poisa puk adil pa in a harsat na machon mek chungchang te chu a shilve a MMA fighter chatak ani ti sherukar jingfu la chuan MMA martial arts club hongdu nila suma iboy na te chu ka chinfel sak vekang che a chan chu sports lama sumdo na hi tun laya chuan a hlok bera hlok na po atam te ania ti in a phurna samai capital zong chu katum vekang ati boxi wangin hui po in a som na chu pomin atuk lama a hnuaya na thok te ho hnena an hlo batling khom a semmol mol velai chuan fenga chuan a hnuaya martial arts zirtir tur Naupang panga vel om churon hui khomin an mel en renga noi mel tak clear an ni awangin huya po abei dong ru kher mai hei wang hian ahma zan lama swam tu ruk ro Naupang ngal zet te chu man khom tura kal zuin an zawai phei chuan pariat lai an lo ni nge chokopuar po mumang lo an ni hlamawangin hui chuan shaipur zuin intil ti chin wanga policeman in du lo chuan ka hnena martial arts in ziranga yang atia anzinga ashwang shaw ve deuh ber mahu chuan school lakal lo ve kanya ziakle chiar po kan thiam hleinem ti in ruk ngai lova chen na tur le eile in an mu theina tur ani don phot chuan an hial shan lem lo ti alang reng mai huyan awang lai a that lai hunte angai to ke lai chuan an piana hnulama madras dupa an voi khat mut vena ani hlomwangin Naupang te ho po chu an mutui ngang maya mi ennom tura INSUAL chin tu le sum siam na manwa mai anni don ani ti chu in shiru ve deuh thoma se ruka shiom taka nun reng ai chuan an tun din hun chu an la thlang fe zok bokani nima sela wandwa thak tak mai in huya thurwal pui pa berle poisa engkim tum vek tur ni bok jingfu chu dan phal lo thil manga asum don awang chuan man ani dai mai le huya chuan atan na jela chuan tlo ngalin nangin min puilo te chuan kan tan malak zel ngai na ommia lawania ti in amang ang tak zet chuti lain jingfo poisa te chu khoi che theilova freeze vek ani ri awangin ti vak ngai na om silo be se na sang tak ne ya Naupang koi khom ho han thlau thak le thut mai chu hui po in she ve hle ma se anni zozai enkol na tur sum le pai lam chu anei chuang bi khau boxi lawa hei wang hian Naupang ho hne na chuan enkola a train chhun zom thei to don lo thu chu she tak chungin a shilta ani anjing pakhat sumu phei chuan ruwa kwal le chu she tak zeto in martial arts zira abulo om chu angen hiala poisa nei big box chilo hui chuan ril runa tak chungin a hnotar ta hlom ringot bokani chung Naupang enkol tu nei lo le ngal hlom box si chuan an nangai ruk na chu an thok chhun zom le ngal pang maya huya naw ti an ni thu an soi box si wangin hui la chuan kut ala tor pha zui
huya beidong ti vok ngai na chelo po in naupang te chu an mani in lam chewa hotir tumin a thla ta hlom ringota ma se an zinga pahni ma hule sumu te u naw in lam din mun chiat ziate an naw me chezeng kal theilo en kol chu an ko watlave ani dan ti mu chuan leina tin neilo chung chungin poisa te chu a petaringot mai ti chuan chung naupang kalna tur po nei chuang lo en kol tu po nei lem chuang lo har satak taka om ho chu en kola train chu atum vele phata ani dan le shai mu mal tak ero siampui ve thlapin kabula martial arts zirin in omanga omna turba ka eile in ka pethong chunga nima sela voi khatma ruk in ruto ngai lo turani angti in ain tiam lok tir ve thlap mai hemi nu hian huya chu a mel shat bar nei tupa mutura kalle in abara chuan MMA fighting show hwai hot puya somin mi po in an lomin an hludwia wang lem changin anin swal ler chinanga tu ma an na tak tak lo bok dona chutiang chu kazirla te hian an thiam don te ania customer la in mu no man ti anga ilun pha khopang o antivela asoi thiam em wange bar nei tupa po chuan remati ve ngal hei wang hian huya po in anau pang en kol ho ma chuan MMA fighter ho INSUAL chin dan te chu chwa in hetiang che hian INSUAL ve ang adang lam na tur ero nang ni chuan lemin chang thungang ti in an han INSUAL tir chin vel hloma ma se an INSUAL tak tak lawani ti chu achiangang mai boxi hei wang hian hui chuan ma hu te chu pet popin ma huwa na ti mel ang te chu an mela lantir ve turati in lem chan ringot kha tok lo in mela po in tilang tel ve turani ti in nitam fe anin train nu chuan hui po in show nei turin naupang te chu bara chuan shwaita in ma hu le sumu te chuan bulan tran don bokani mase anin sual chu en reng po in alemani ti achian em wangin en tulam po in eng he huwa an ngai ta hau lo mai huya mang ang po in INSUAL tak tak turin ati taringot mai ni chu vele en tulam po chuan ron hlut ve chanin an ngai ven ve ta chawani show azo nu in sumu chuan huya hne na ama anga in fiami tak tak ni ve chu achak thu te shilin champion nia ka farnu kha khovel fan kwal puya adu apiang te sak thei ka cha kani chu ka suang tuana ni a chu ka suang tuana chu atak ram ala chan nge ka ring bukani ti in ain soi por ve chan na samai atuk lama tang chuan naupang te po in training chu ngor taka be ngalin hui po in an mamo tur man ro sang te chu le khom sakin taima takin a train chau thina chutiang renga changtlang an ni awang chuan relo te nuwa martial arts gym chu larta hle in khopuya bar lar le lun taka show nei tura somna te po andong ta hial mai huya po in an somna chu I helwa pom ngalin show chuan hwai hotange mase ma hule sumu te in tumlak lo lain misual rual chen khatte chu ring chunga lutin nangni pani hian intidera lemin changmai mai ni ti kan shevek ti pa in kutan thak ron ta chiam maya an thlawang hau tu huya chop te chuan vai ma in fenga zara an tan che thei hlavani feng ero in man to pha in an mani ti buai tu misual ho nen chuan jela an tang taran mai huya po in tlo ngalin lungai lo tur le lak chwa dan kong adap ngal tur thu shilin lem kan chang chin ani ti te chu mi zong in sha chwa pha in tlak chiat pha don po ni ila I chwa le theina tur ani don phot chona poi reng lo ati a naupang ho ma khongai tak feng ero in fiami lem chang ni lo atak tak ani theina na train zok turati in ma hule sumu phe hi chuan theina thatak an neya atu emo zok dal hi chu world champion an lani nge thei karing tlatani ati a athu soi chuan huya ngai tuana po article thui hle ani atuk lama huye chu hunrei tak chung atlo to lo le ama chawa khosato anu tlo tura kalin ani eroin anat na wangin shiat po alo shato lo in chung lama chuan awang lai a chat lai huna choi moina adon sang te chu an lo la in tar twara chu chuan huye po hun liam to lama chuan shwaki le in atir lama soilan zwai to ngin kumsom malam kumsom thum pathum mi ani lai khan hui chuan MMA huang chunga awang lai tong chaumekin world champion lai ni thei khopin atong sang manani
nima sela dan phallo infiam mi te damdoi man chin chu amang ro ani ti fiani in ani na chu li sak ani baka infiam na chun zom thei to lo tura shem ani ngala anuril ru po na hle in test chu nei chale ngei turin thu nei tu te chuangen chiama afapa chuan dan phallo thil a man thei aring lo bur bokani asiat haulova damdoi pe chin tu a coach chunga thinrim hoi chuan kuthak pha zui ngi kin hewang hian jail alu pha bokani thil thleng wanga ril runa tharle hoi chuan thil thleng wang veka ril rula mahar satna to pha anu hnena chuan ngai dam dil zui mol molin a hun liam to chu siam that the ni to lo ma sela mahun eng tak nei mek azir lai naupang ho ero sang taka thlentir ngei tumin professional infiam mi anni ngei the nan chuan an tan thei top a chwa zui ta ani kumsom nuwa chuan national level MMA championship a telve tura tlingzo hlimlol mahule sumu te chu huye chuan airport a lamrap to in ma an son to hli ani ti kan chit he an thlen chin sang tak chuan an mania rin na ngatla tu huya po atihlim tak zet sumu le mahu te chor chhuana gym po kha hui chuan la boy pui rengin chu hmuna chuan hlotlin ve du naupang rethei berve tak tak te chu hui khom chinin a train china a na tho chatak chu a chazongin alar pui viau pokani omna le eile in po athlon veka labuat sai sakin martial arts azirtir baka ziak le chiar thiam lo te chuan ziak le chiar an thiam theinan an mani zirtir tur te chu arwai tel thlap bokani mahule sumu te hlotlin na loma hlim tlang taka hunan man ho nu in huye chu school pakhata an principal mutura kal le in a skula chuan zirlai rethei zwal pui ho chu athlona lutir ve sham turin a khongai na angen sakhial bokani sang taka thleng to mahule sumu te train po laban san chuang lovin ama to ka chuan abuain a in dai lo ve fu chin mai abik takin sumua chuan base sein nei sang zwalin world champion ni a gold medal ala hum ho thei nge chu be sei puitlatin chu chuan sumua po ti chakin atit tai mazwal sau ni te po in asiat bokani nima sela reilo te hnu national level MMA championship lama telve ngei tura mahule sumu ten inbuat seina vor top an thlen pui mek lai chuan thilung chiat khak tak a thleng tatlat maile naupang mai nia club vela anin swal chin lai hun chu internet lama rondar tharle in mipui khel zui a hlo em wang chuan participants li sachanga thaibo anni melbok hui chuan committee chairman chu mu in azir lai te chu teltir le sham turin angena mase ani eroin mipui lama changa daudalna anasat em wangin midang gym represent tala an swalo chuan a har sat don thu ashil mau mai si sum do nana naupang te INSUAL luitir ti vel chungchang chuan news headline po lwa ne hle in ram chung mi puite ti ber anita hial mai hei wang hian police te po in nu chui na an kalpui chung hui gym chu an khar sak zui mya mai bokani ani chuan engpo tokin ma chon se azirla te zinga a chuan to lol ma hule sumu te tal chuan sang tak an thlen nge ladu sak hui chuan gym dang nei tu pa te chu mu in ma hule sumu te chu a hnuaya lalu turin angen le ta a ani po in angen na chu pom sak ngalin ui tak chunga anau te ho thla ngai tari hui chuan atop nan zanria tui hnai tak kilpui masate te in sumu phei chuan engpo ichunga thlengse ilam kan tang zelang kan tan chuan kan pa angini ti in huya chu hlimsangin achong thlamwan ve nge ya reilo te hnuwa hui po in asoi she tak tournament lian tak ma chon tur ma hule sumu te chu gym danga transfer anni don thu shilin bidang ho po in du chuan in hori theyang atitamai anril runa le thinrim te po chu na tak chung enga ma ngai lo ang maya omlui khumin kama hian tu ma ron in lar to su ti in akal san zui ta mak mai ni kum khataliam hnu chuan hui po in sum don na thar nei le to in a hlok na atang chuan alo train ve zoi to naupang shang shang te chu an mamo tur thil shang shang pekwal chinin
ni khat chu sumu le mahu te farnu po kha tlove in wane thak takin ani ero chanpui ngai emin alo omtolova adin mun chu alo zia ta fu mai ani chuan sumu ten poisa le kha anlo thon fo chin thu te chilin chu chuan huiapo atilo manviau mase le khathon te a chuan stem ngai vek an chuang ani ti a mu chuan thil fello enge motak a om nge ani ti hrethiam ngalin mail thon tu address lampan chuan a in khal chuak ngala kong laka chuan kar pakhat hi swamhmang pakhat hian lo rok mekin churuk rula chu tu dang nilovin azirlai a chuan em chin le sang tak an thlen thei adu sak em wanga midang kutahlana she tak chunga a thla thlam tak ma hu nge kha alo lani zui ma hu chuan ama wanga ruk na thok le ani thu te chu thin rim mel taka shil zuin sumu nen min kalsan ni khan kan ma hun chu to vek to a chan chu avoi ni nan kan pa kan chan le ta ani sumu po kal thelovin amu renga zainan le kan farnu en kolnan ruk le angai ta ani atia athu soi chuan huya po ti shil hai le in anatak zet bok atuk lama chuan sumu a mutura kal le in a mel a mu in din mun cheto tak sumu po in sum har alo ti tak zet mai alan dan chuan huyan a hlan tak na gym nei tu pa chuan dan phallo taksat ti chakna dam doi bok chu titura norluin adu lo wang chuan kuthak zui chiamin ke a kal thei to lo khopin an soi sakron zui ta ani huipo thinrim taka in khal chuak ngalin anaute pahni a hlanna gym nei tu pa mutur chuan kalin a thinrim lutuk chuan a swal ngal buan mai ani la chuan zamlo mel tak hian tuna ri chuan contract kan siam ang khan ma hu le sumu te hi ka hnuai mi ka naute an lani tlat ka hne atanga lak chhoi du chuan fine poisa tam tham tak min pe ka nga yang ti in a thinrim chuan adar ati tlia sak zui ngat bokani hewang hian hui po in thil ni na dik tak asum do na chung changa thu dik tak puan chhuanan tv a interview nei chu arem ti ve phata ani hui hian kumtling lau naupang rethei tak ti chu hui khomin INSUAL zirtira sum siam nan a mang china ni ti mi pui mi mir ngai dan chu pai thlanhe le in katuam hlom zo kani mahun eng le thatak an nei theinan kathil ti awang khan ruk ban sanin kongpa ngai an zo mek hlomasin khang thil te kha thleng lo ningat sela tu man an ngai saklo heng naupang rethei tak ti zinga hian world champion po an kat nuk to nge yang borlo angba ka in ngai lo le in ensan naupang rethei le ma khwa eng ma nei lo khopa bai vai te buma sum siam na na mang tu nilovin an ma khonga yin katuam hlom zo kani ti ve tlatin athu soi chuan en tu te ril ru po ane kher ti kan mu thei hospital lama po akhup hliam wanga in zaipui ma chhon tur sumu le midang te chuan huye interview chu lo thlir ve in sumu phei chu a hnuk a ul pha hial bokani nirei lo te hnuwa chuan in zaipui ama chhon wanga aru hliam dam ve chanta sumu chuan ama wanga ruk na lama jail bang zut pha u naw pa ma ho chu thlo in thulom om tak antana huyan tv a interview anei na chuan mi puiril ru na sataka soi danglamin antan mek na gym nei tu pa le anaw te hawin aruka dan phallo damdoi an mang chin ti te po chat chwa ani to thute chu wanga an hnen an contract po atop thei to don tak thote chwa shila athu chat zet chuan ma hu po tilom le in an laka rin na matlat le bedon san ngai lo tu an pat luk zeta an ta na mi hlu khuya tan tal po world champion ni ngei turin anaw chu alo fuilet ve sau bokani kumni zet aliam nu chuan match tam tak paltlanga final lu theita MMA fighter larle mingthang zet ni to sumo chuan Brazil lammi lightweight category a world champion ni lai chu machhondonin huile afarnu te po in amuna chuan an choi omve nge bokani rang khatna chuan zep thu chenglo Brazil pa chuan sumo chu hne hle in a the lenglam na savyang mai feng po in tv kal tlanga lo nv in achang hle a unaw pa ma hu po in radio changin thin phudep de pin alo ngai thlave bukani round ni lama po sumo chu a bet zoka changle in hnu do mai te chu adu rum to a
ataksa chuan na lo lai om zeu zeu to ang a ti tur khopin a hliam na chato bokani nima sela chuti lai tak chuan alo chor chuan le tun hun thleng tura a be na zau zai ti chu ngai to in ain sang phek le ta a relote a chuan vane thak takin anok out ta der maya atet lai changa ni achak em chin world champion chu ani theita ani rala changa lo thlir reng tu hui po in chuang ril ru hle in mahun eng nei lo naupang rethei tak ni chin sumo hlo tlin na chu alom pui tak zet bukani hemi nu hian thu nei tu te po in huya gym chu hon phal sak le bukin ma hu po jela changa chwa zalen ni in anaw yanga professional MMA fighter chale lar tak ni ve thei ngei turin huya hnoya in buat seina achan veng ngal do mob bokani ole engpo ni se tun chuma tan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga mi lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule